Aw Shalom Boker tawp vek ule hei vawiin hi ni 17 June ni 17 nia hei hnathawk turin ka kal chiah kan school ka thleng chiah hei kawtah hianin April hi a lo par mawi lutuk a maw zingkar zingkar a hei April par mawi lutuk hi par mawi lutuk tak mai hi Yehuda Hi nei mei tal hram tip tak la hei nei mawi lutuk mawi lutuk tawp an ni khitlai khi stadium kan tih kha ania khilai khian an siam tha a chinese ho an thawk in ka hria hei hei tilai april rah hi a mawi lutuk asin rawng an hnawih thin a maw rawng an hnawih thin a a mawi thei lutuk heng heng lai hi umm tikhan ka rawn chhunzawm dawn nia u aw vawiin ni nuam deuhin kan hmang vek dawn nia ula school hei ka thleng a cafe kan siam lawk ang e aw cafe kha ka in tawh tho a inah khan mahse tia thlen vel e in hi thlen vel e in hi nuam a maw tian kan siam ang a chuan khua hi lum leh khua hi lum tawh lutuk a khua hi lum tawh lutuk a chuvang chuan tiang laiah chuanin hei eh school velah chuan tiang in ang chiah hian ania engkim hi awm vek a mahni in ang chiah a ni intur te hei chini cafe thingpui fe tiang vel a awm vek a bawng hnute tih te maw tiang hi school ina a tum a ni ta a tikhanin mahni a ei duh zawng ang chauh kha kan inpai thin a ni tiang te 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 kha lo sawi leh vel ila a tha ve thungin ka hria tiang la hriat ngai loh thil maw hei zingkarah ka insiam hman lutuk thin lo ms ah ka thlah thin a tunlai chu ka sawi ang khanin min ti lal riau a mahse tikhan ka thlah tlaiah ka han lam leh mai thin a tha ve tho a nupa kha te inthlah vel te pawh maw tawp aw kan inang u hei a tui hmel lutuk tawp tui dawn sar sar lutuk umm kan hmu leh theuh dawn nia u a umm hei tiang kita chhung ka lut ta a chuan AC kan on nghal ang i aw hei AC on na umm hei hi kan kita chhung a nih hi ka rawn ti ve mai mai aw ru hei thil hi hniang hnar lutuk a hei apple te pawh ni min a ni min a nei bang te hian an lo dah mai mai a ni maw mai mai a ni thil hi hniang hnar a nia aw Israel ram hi chu. Awle tunah chuanin zawhna pakhat zawhna pakhat chhan loh a lo la awm a ka chhang ang Israel ah hianin tar kum sawmruk chuang hianin pawisa an dawng a mi an tia kha kha ka lo chhang ang aw eh tunah hianin Israel ram danah pension tar pension hi ih eh rego aw lawk lehkha lawk u. Tar pension hi umm hmeichhia hmeichhia tar pension hi kum 62 atanga kum 65 thleng a ni thei a chuan mipa hi tunah kum 67 a nih chu kum 67 mipa in an tlin kha chuan tar pension an nei a tar pension an tih chuan sorkar in an inchawmna tur te umm. An inluah man tur ang te in la nei lo tan ang te pawh maw tih ang te kha a tum sak a ni chuanin bus bus ah te rel ah te engkim ah khanin an chuan chuan a free vek bawk ta ih tar pension eh card khan nei ta khami ah khan a free vekin khawi hmunah pawh duh duh na an chuang thei a ni aw chuan ih. Englo a then tam tak eng nge an lak dan a inang lo a an lak dan kha chu ka sawi lo vang a heta that lai atanga ih Israel rama that lai atanga hnathawk ang te khati ang kha chuan an pension hunah khan pawisa kha tar pension kha an la tam ta a chu ni lo hei keimahni ang Mizoram atanga kal ang te hei ih upa lam tawh a kal hna thawk hman tawh lo ang te kha chuanin tar pension khan la tlem ve leh deuh hlek ta a mahse la tlem tih ah pawh khanin umm anmahni inchawm theihna tur inchawmna tur bakah chuang liam tlem aw chhungte nei phei chuan Mizoram a chhungte nei phei chuanin an chhungte thawn tur ang te kha chuang liam tiang aw kha ang te khan nei thei a ni aw chuvang chuanin ih khawsak lampangah chuanin kan an harsa lo tar pension ang te pawh ih. Fate tiang te pawn kan tanpui te an ngai lo ih pension ka nu leh ka pa te pawh pension tawn ni ta a tikhanin an inchawm zo em em a Pathian zarah an mahni zawk hianin tu te Tu leh fate zawk hi tihian mamawh te in nei em mamawh eng nge in nei em tih te khanin mi kha eng emaw mamawh nei chang te pawh lo nei ta ila tih ang khanin mi kha pek tur an nei zawk a nih chu aw chuan hei ih a that lai atanga hnathawk ang te kha chuan thla tin hian kan lo khawl khawm ta a nih chu khami kan pension hun a mi tur ang kha thla tinin kan lo khawl khawm kha tiang kan pension hunah khan tikhanin kan hlawh kan thla tina kan lak tur kha a lo tam ve deuh ta a ni chuan chu ni lo a hnathawk hman lo ina Israel rama hna thawk hman loh ang te kha chuan tlemin an lak kha tlem deuh hlek tih a nih chu khang kha hmanni deuh tawh ah khan min lo zawhna vawiinah ka hai chhuak a kha kha kan lo chhang har che a min lo hrethiam dawn nia ih chuanin aw kha kha ni sela chuanin pakhat leh ah hianin a la awm em aw kan en lawk ang aw. A lo awm em ka ti mai aw umm aw tuna mi ka rawn chhanna kha chu ih hmingi ralte tih nia Israel ah hian kum sawmruk chung hian hlawh an nei a mi tih zawh ih tih zawhna chhanna a nih chu aw tuna mi kha tar pension tu pawh tu pawh khawi ram atanga kal khawi ram atanga Israel ram atanga pianga sei lian pawh ram pawn atanga kal a. Khati ang te pawh khanin tar mipa chu kum sawmruk pasarih an pension a kum sawmruk pasarih te chu an la tha lai ania aw heng laiah te chuan chuan an duh chuan khami an pension kha an duh chuanin ih an hna an va la thawk leh thei tho a nih chu mahse an hlawh kha tam tak kha eng nge darkar tam tak kha an va thawk lo ta a khami an hlawh theih zat ang tur kha sorkar khan a tuk sak ta a. Tianga thawk an la tha lai lutuk a tiang hnathawk khan la tam lutuk a ni pension tawh maw an taima hlawm bawk ta chuan hmeichhia chuan kum sawmruk pahnih atanga kum sawmruk panga tih a nih chu aw tuna thar ber tuna thar ber sanghnih leh sawmhnih paruk an dan ka en ka en zawh chauh a tuna englo a nih chu chuan hmeichhia te pawh an la tha lai a hna te hi an la thawk ve chang chang thin a ni a chhan chu in a han awm mai te hi in a awm tawp hi chu. An vang khawp mai a, hei pension tawh te pawh hna an la thawk chang chang chu hrisel tha pangngai angah te chuan hei hrisel lo te chu thu hran a ni ta chuan tikhan hna an la thawk chang chang a in a han awm tawp te hi ih eng nge hrisel loh thlak zawk a nih chu hetiang laiah chuanin nau awm a nau ka chhang chhel tuk nau ka awm te in a awm der der te kha awm ve lo a nih chu maw ih nau chhang chhe deuh pawh ni se tikhanin. Nau awmna an dah a tikhan nu te khan hna khan thawk an tlan dawr dawr thin a ni inah nau awm a nu ina nau awm a nau lo awm ve mai mai ang te kha an nei lo a nau an neih hianin umm thlaruk chhung hi hnathawhna atang hianin an chawl thei a thlaruk an naute thlaruk an nih tawh chuanin ih day care center ah te an dah a chuanin hnathawhna an liam leh thin a ni hetiang a ih nu ber in a awm a umm lo mu huat huat ang aw chu chu tawng mawi lo ni lo se chhuna pasal te hnathawh lana naupang lo awm a lo mu huat huat ang kha hetiang a awm ve thei lo a ih thlaruk naute thlaruk an nih tawh chuanin ih na day care center ah te an dah a tikhanin hnathawkin an liam ve leh dawr dawr thin a ni. Kha ang te khan a hnathawhna ram a nih vang khanin hnathawk lo tawp a awm te hi ih an ti lo a nih chu aw tih ang vel kha ka rawn sawi belh ni sela ih a dang te pawh kha zawhna hai hai lan hai chhuah loh te pawh ka la nei ang a chung te pawh chu ka la rawn kan la rawn hai chhuak zel ang a chuanin video te min lo thlir sak leh zel a ni tunah kan pa hi ka nghak leh mek a hai hai shalom ka nghak leh mek a lo bang tep tawng a dar nga minute dar sarih minute ngain a la ri lo a dar sarih hi rawn ban hun tur a ni a chuan hei ih englo Israel ramah chuan eh summer vacation hi rawn ni leh tep tawh a school hi tun thla chauh hi an kal tawh dawn a mahse khami piah khanin keitana kan ti ta keitana chu umm Zir chhunzawm lehna ang a ni mai ang chu lehkha tak tak zir lo khan maw tih ang khanin kha ang kha a awm leh ta a kha ang kha Ju July August ni 13 vel thleng hianin an kal leh thin a nih chu kha naupang te kha maw chuan a bakah chuanin tih ulna hun te naupang umm ih nu leh pa te nena intihhlimpuina hun te tih ang kha a ni aw chuanin ih keitana kan tih takah chuanin school ah khan summer camp ang a nih chu aw tih ang kha a nih chu. Vaw kem a school a vaw riak a tiang ni lo khan nitin khanin kan kal dawn tho ta school pangai ang khan mahse zirna zirna kha a awm dawn lo ih eng nge nuam deuhin nitin khan hun kan hmang dawn tih na nih chu zirna tak tak kha awm lo khan aw kha ang vel kha a ni chuan ih august vel atang chuanin chawlh vek a nia nga mi zawng zawngin an duh lam pang pang khan tiang a tih chu eng nge chhungkua a kal chhuah hun te then tam tak ram pawnah te an zin ang a tiang vel kha a nia nga chuanin ih september ni khatah september ni khatah school duh tan leh vek tur a ni bawk ta a september ni khat hi engtikah nge chhuah kan en chhin ang aw tung kumah hian eh thawhlehni ah september ni khat hi chhuak a ni thawhlehni september ni khatah. Chu chu kum thar kan ti ta a, kum thar Israel ramah chuanin January hi January ni khat kha kum thar a ni ve lo a, Juda calendar ah chuan chuan Juda calendar ah chuan kum thar chu kan en ang e aw engti nge Rosh Hashanah tun kumah khan a tlak dawn tih te kan en ang a kan lo. Kan lo sawi theih chuan kan lo sawi ang a eh September Rosh Hashanah chu umm Rosh Hashanah chu September ni 11 tlai atangin a intan ang a chu chu Friday a nia Shabbat ah kum thar Israel kum thar September tung kumah maw September ni ni khat tlai atangin ni hnih leh ni thum kum thar hi vawi hnih kan hmang thin a umm kum thar ni hnih a ni a chu chu September ni 12 leh ni 13 ah a tla dawn a nih chu chung vel chu ka rawn sawi a ni e hei hun hun khawh ral pahin zawhna te kha rawn min rawn zawt leh zel rawh u chuanin tawng ka hre thei lo tih kha eh ka set tha tawh a ka set tha tawh a that theih mai ka ring tawh a umm khami in lo la set tha thei lo a nih chuanin in lo la hre thei lo a nih chuanin ih hete hian ti hian kan sawi ang aw in lo la hre tha thei lo thut a nih chuan hei heti lai hei. Hei heti lai mi hi hei hi hei star ang deuh hi maw hei hi in hmet ang a chuanin hmehah khanin hei auto auto check tih a awm a maw auto check tih ah khanin hei auto check in hmu em hei tilai hianin english hi a awm a ih tikhan in tawng duh duh in tawng duh duh kha in dah mai dawn a nih chu ka set tha in ka hria tawh a ih ka set tha a tichuan khatiang khanin tawng hriat theih loh kha awm tawh lo turah ka beisei aw awm le a nih chuanin min lo hrilh leh dawn nia u inhrilhfiah dan te pawh awm ang ka ring umm phawt a na u. Saw tah sawn changtupa changtupa lo kal a hei changtupa ka va nghak leh lak a nih hi inti thei vel ta deuh a si tawh bye bye lo chhuak vat rawh aw minute li vel a la awm minute li vel a la awm a ka nghak anga bazar dawrah ka kalpui ang. Vawiin chu keimah in ka bazar peih lo va ka nghak a nih hi. Umm hei a sawma dawrah a sawma dawrah kan bazar eng nge sawhthing hi la dawn mi umm sawhthing hi heh khawp mai a maw amah hi chuan hei heta hi sam tawk sam tawk a awm a hei tomato hei sap hmarcha te pawh a awm aw hei hi bean sam tawk. Aw eh bawkbawn hei eh eh saw coconut te pawh a awm a heti lai hian um ei te pawh a awm a hei hi hei mango theihai a hel lo a hei a dup a chuvang chuan ka duh lo a hei hi eng nge pawh ka hre lo a hei hi aw nia kual rei rui em tiraw hei balhla heta hi eng lo nge hei a king kingfisher kingfisher hi beer maw beer beer kingfisher haw du haw du ni em meitin haw du India a sen kingfisher an nih chu kingfisher beer te a lo awm reng a nih chu a. Kan lo hre reng reng lo heti laiah hianin. Aw heta i i banana lak hei eh changkha bawkbawn bawkbawn tung bawkbawn bial heti lai hian hei banana la leh dawn a unaupa in putar te hian hei hi hei berul aw berul berul a ni a hei kuangkuah kha kuangkuah kha hming kan hre tawh kuang a lo kaw tak tak a nih khu khu hei. Kuang kua. Umm. A kuang a lo kuak vang khan kuang kuan lo ti reng kha a lo nia. Kuang kua. A kuang a kuak vangin kuang kua an ti aw. Chuan khu lai pawh khuan tumbu pawh a awm a hei. Changkha pawh chi hrang hrang a awm a ni. Ehe hei heti lai hian mai an awm bawk a. Kan va chang tlem em. Kan duh ber chu kan duh ber chu hei hi kan duh a hei a lo zo vek tawh. Hralh thei hle ni hei vai an tam lutuk a kan tha te an tam lutuk a heti lai hian buhfai hrang hrang a awm bawk a hei heti lamah hian ai ai kan nei heti lamah hianin rawtuai chin te. Kan nei vek a ni. Aw. A ui hmel ang kha chu tiraw? Ui deuh hmel ang chi te kha aw. Hei gi te pawh awm vek aw hei gi gi aw. I duh em? Ah a ho mai mai ka va ti. Ho mai mai la lo ang. Kan kan en lo kha si ka ti. Duh zel a mah hi chu buai thlak. Thil zawng zawng hi dawrah kal chuan a duh vek. Enge kha kha ni daw umm awm ve vek hei atta te pawh bag bag in a awm a atta te umm vai buhfai eh vai ho in an ei nasa thei tuk a hei ms a hnathawh na pawh umm a hrisel alawm tiraw kan la nei e aw. I ei that peih loh kha ka kan pawh i ei that peih lo. Aw i awm loh mahni pawh ka a pai a ei lovin ei lovin a rawn hawn leh ve. Enge ni a? Na enga tan? Cement dekel pa pangai ni kha. Tel pangai a nih kha. Coconut coconut oil te pawh awm a khal chi. Hei chu eitur an pawlh chi ni lo maw? Hriat e a nih hi aw. A hei heti lam hei masala biryani masala te fish masala te sambar tih te chat masala heti lai hian mango pickle pawh a awm a maharaja kha maw hei lawngpar lawngpar te pawh a awm tandoori masala te pawh a awm a nih hi hei. Tandoori oh tandoori an ni e. Duh vek zel hei dawr te reuh te ah pawh hei tiang hian zuar zel a nia aw dawr lian vak lo ah pawh hei. Awm del a dal hmel tiraw a tui bur ang reuh tiraw a rawng kha aw rawng a inang lo reng reng pakhat a sen tak tiraw pakhat e black ve ve a tho aw e nih zawk kha dal reuh dawn nih kha ti vel ringawt in aw le kan han tih tir ve chuai ang e. Umm hei le bala bike in changtu pa in an pe vel dawn a ni hei hei hair oil te min lei sak dawn e hei giu kha a lo ni ta a ni gi gi aw gi aw hei kan leina hei hi zawng hian ka eng nge khatah khan ei dam em hei ice cream min lei lawk dawn glida min lei dawn ice cream ai. Awi sawtah sawn a awm ang khawm a tlai mi lo hi umm min lei dawn tak rau rau ah chuan min lei dawn tak rau rau ah chuan duh zawng i thlang teh ang. Umm hei pawh hi ka la duh la ni lo a chi dang em mai aw kha aw crunch sawn a rawh e milka hi khada in ei chuam ang aw. Pakhat chauh i duh ve lo chuan a duh ve ngai lo hei hi min lei dawn e chhuak thar a nih kha milka khadash aw le hei vur te min lei dawn a ka zui fu sin le ka en rak zel ken ken min min aw. Hei Milka hi a chhuak thar awk lida ice cream chhuak thar a nih hi. Ka lawm i aw ka lawm i aw changtupa. Ngai aw khawi motor ah dah ang. Tawp ta dar a ba. Hei Milka kan ei ang. Hei tui dawn tuk changtupa vur min lei. Fel ve thin e engkhai engkhai ha ropui se. A chhang thu pha khanin. A chhang thu pa. Ei nghal lawk dawn nih hmel e. In thlen hma in. In chhungah ei lut thei tawh ngei ang tih kha. Khawi maw ka lo en chiang chin. Ha a. Ka rawh e. Min rawn hrui a hei. Vawiin chu lo ding lawk. Ka ka thawhpui vai ho te an chuanna motor a lo la thleng lo a. Chuvang chuan vai ho pathum kan phur thla tel a a video ngam leh si lo a nangman nia chuanin hei hi arte khuan a nih hi aw hei hei a rawn par tep hei a kum um tan ah arte khuan nge artu khuan an tih kha umm hriat ah pawh a awm ve e chu kan thlai tui hi Vawi pek deuh hlir hi ania e hei ente par mawi ve reuh lutuk hei te par mawi reuh sin chuanin keini hi kum tawp lamah hian insawn kan tum hmel a hei sap pangpar ang deuh ka tih kha hei sap pangpar chu lo ni chiah lo mahse mawi tiraw ente a inang reng sia a pawt a inan loh va aniang a inthat hleih tlat hei tha lutuk. Chuan tlai hi chutin kan dah hnawk ve mai mai ang a kan lak vek loh tur hlawm te an nia kan lak tur chu bal kan chhoh hmain kan kalsawn hmain kan cho ang a theihai hi kan keng bawk ang a hei Mizoram theihai ang te kha ni maw chuan hei hi kan kan keng chhuak bawk ang a helai hi helai mi hei eng par nge ni mawi khawp mai a Isua thinlung a hei kan. Kum char ve hi chu kan dah hnuk ve a ni. Hei hi hnah sin ka nu tih ṭia nia hei in ang chiah chiah mahse a hnah hi lo ro deuh tlat eng a ti nge maw. Ai e lei pot kha te lutuk a maw e kha chu tih nunna tur lek a nia heti angah lawh lawh hian dah tur a ni. Hei ka lei kha nia ka lei hi chu a ṭha lutuk a ni maw. Kha kha chu a rawn par pawn hei a in a lian vak lo a chuan kan chawk teh e. Kan chawk teh pawh i rah ṭha e. Chuan bepui hi chu a rah ve nual a kan la rih lo a. Zirtawp ah Shabbat hmeh kan la dawn a. Engte a hnah pawn tha lutuk. E hei chuan purun zung ei chi aw. Ei leh che. Ai. Chuan hei bal pawh hi bal hi engzah nge kan neih pakhat tah hian a lo awm ve pahnih pathum pali Heng mi nen pali kan nei ve a nih hi umm mai mai rawh se. Hei kan kawta olive ve aw hei kan kawta olive ve teh hi an rawn par a an rawn rah tan a hei umm an rawn sen umm eh an la te hei. An la te lutuk. Changtupa kut zung te pawh an la tiat lo ve. Hnapkhir tiat vel lek ala ni. Kan ta nih ve. Kan kawt ami nih hi hei te. Hei lai ser pawh khu tui lutuk. Kha khu a khawt a ni.